A hmasain thlirtu leh ngaithlatute chipai kan buk leh vek a chu. Tun tumah chuan Champhai lampanga thil thleng Pu Vanlalbiakmuanpuia thihna chungchangah khan side B lampang te awka hriat tur a awm tlat mai a. Chutah chuan ahh Pu Vanlalbiakmuanpuia kha a nupui leh nuta te khan sawisak rawt a ni lo tiin thu te a rawn darh leh a. He thil thleng chungchang hi Maipawl news pawhin a rawn tar lang a, enga pawh chu ni se Pu Vanlalbiakmuanpuia pa kan kawmna leh heta thu an rawn chhuah dan hi a inmil lo tlatin ka hria. A chhan chu Vanlalbiakmuanpuia pa Pathanga kan kawmna ah khan Pathanga khan kan in atangin an buai sa a, chuan kan in atanga chhuak an ni tiin a rawn sawi nih kha. Khatah khan ah an in atang khan a nupui leh nuta te khan awmzia chu Pu Vanlalbiakmuanpuia kha A inah khan an va kal chilh a ni ber mai maw chuan an in atanga hla lo te ah khan ah an lo intibuai a khatah khan Vanlalbiakmuanpuia kha a lu velah te khan hliam na tak kha a awm a khatah khan sawisak rawn vang ni lovin an nau pakhat tunge niin tih kha khami nena ah insual a. Khami tlanga tlu a lung a into vanga hetiang thil thleng ta niin an rawn sawi a, a pa thusawi nen pawh khan a inmil hian ka hre lo a, enga pawh chu ni se news pakhatin a rawn tar lan hi kan ngaithla phawt ang. April ni hnih, Sangni 26, Champhai, Zion veng mi, Vanlalbiakmuan Muanpuia kum 28 mi thihna chungchanga kutthlaktu nia Pu Lalrindika, Champhai Bethel Veng, Vanlalbiak Muanpuia nupui nuṭa chu nizan khan Champhai Police an man a, a nupui pawh hi vawiin khan thu zawhfiah turin Police Station-ah hruai a ni bawk a, thu an zawtfiah mek. Champhai Police Station atanga meipawl thu dawn danin he thil thleng hi mita hmutute pawh an awm a, he thihna a inhnamhnawih dang an awm leh awm loh pawh an chhui mek a, thuchiang puan zar theih a la ni rih lo. Tarlan tawngin Inrinni zan khan Vanlalbiakmuanpuia nupui then tak leh a nuṭa te chuan Champhai Zion vengah Vanlalbiakmuanpuia hi an sawisak rawn niin Zion veng atanga Maipawl thudawnna chuan a sawi a. Hetih lai hian thudawnna dangina a sawi danin, insualrawnna thleng ni lovin Vanlalbiakmuanpuia leh Lalrindika te hi an insual a, Vanlalbiakmuanpuia hian a tukhum a sawn nia sawi a ni ve bawk. Thu post neuh neuh leh social media lam atang te pawha rawn sawi hi a inang lo thin deuh a. Engpawh nise, Maipawl News ina a rawn post ah hianin Heti lai hian thudawnna dangin a sawi danin insual rawn thleng ni lovin Vanlalbiakmuanpuia leh Lalrindika te hi an insual a, Vanlalbiakmuanpuia hian a tukhum a sawn nia sawi a ni ve bawk tih hi thenkhatah chuanin an sual rawn a, thingfakin a lu an vua tih te pawh kha sawi thawm a tam khawp mai a. Aw helai chho vel tak hi ni insual rawn ni lova ah an nau Lalrindika nena insual a tian rawn mawhpuh daih kha a ni maw a chhan chu a pa kan kawmna ah khan a pa khan in atang khan ah an rawn intibuai sa a kha buaina an rawn siam sa a khami atang khan ah in atang khan an chhuak kha a ni ta a a rawn ti leh kha a nia chuan a hrim hrim Pu Vanlalbiakmuanpuia damdawi ina a awm lai ah a lu vel an meh kaw lai a a hliam ser te kha kan hmu theuhin a rinawm. Khatah khan ah vawi khat lung a into vang a khatiang hliam kha chu a awihawm lo lutuk maw. Chuan thil ni thei ta pakhat chu side B lampang hian an unau a an pathum atan ai chuan mi pakhat Lalrindika hi an unaupa Lalrindika chauh hi tang se tiin aw an lo inthurual thei pawh a ni. Mi pathumin kan tawrh ai chuan eh mi pakhat hian tuar law law ila he thil hi a tha zawk ang tih te pawh kha khatiang ngaihtuahna te pawh kha an nei thei ve a ni maw. Chuan a pa kan kawmna an post mortem result a rawn sawi naah khan an fapa kha a lu ruh kha lak tlak a awm tawh mang lo ni a chhung vel kha maw awmzia chu a lo sawp deuh tho a nih kha. A lo keh deuh tho a nih kha. Pu Vanlalbiak Muanpuia kha a lu vel a video te pawh nakinah kha rawn ti lang a khatah khan ah a ser tang khan kha vawi khat tluk a khatiang lu sawh keh thei kha chu a ni lo a chhan chu a hliam atang khan a hriat theih lutuk maw he thil hi chu police hnena an insawi fiah ve na mai niin ka hria. An nau an farnu. Umm tuna Pu Vanlalbiakmuanpuia nupui hlui kha ah khami kha ah a tan ve ai chuan leh ah an unau pathum a tan ai chuan ah mi pakhat hian tuar law law se tiin ruahmanna te pawh an lo nei mahna. Khatiang thleng khan kan ngaihtuah kha a ngai a ni. Chuan video kan ngaihthlak leh turah hian Pu Vanlalbiak Muanpuia chhungte lampangina post an rawn siam hi kan ngaithla leh ang a, mi thenkhat chuan an tawngkam hi a ti mah mah em aw tih ten comment ah te khan a awm ni kha. Mahse kan ngaithla phar ang a, khami atanga kan ngaihdan te kha ka rawn sawi ve ang aw. A chhan chu Vanlalbiak Muanpuia chhungte kha dem tur nge an nia, dem loh tur tih te pawh kha Kan sawi ve ang chu maw? A duh tui lo khawp mai a. Vaipa zang zepa ui re bawk, ka nau nunna la bawk. Kan kut lakah thihna i pumpelh a lo nih pawhin mi kutah i thi tho tho ang, thi mawl ang che. Nang leh i unaupa pahnihte chungah lungngaihna, ṭahna leh thihna in chhumpui chhah tak angin um zui zel cheu rawh se, a hming Sangi location Champhai a rawn ti a. Aw tuna kan ngaihthlak tak kha Pu Vanlalbiak Muanpuia uina a facebook lampanga a rawn post kha a nia mi thenkhat chuan a tawngkam kha a ti mah mah tih ten an rawn comment a mahse kei chu ka ti ve thei a ni lehlamah thu dik tak kha a rawn sawi chhuak a ni ka tia chutih rual chuan a tawngkam te kha chu a lo na ve deuh mahna a chhan chu mahni nau te ah mahni chhungte hial khatianga an boral tak ah chuan maw Keini pawh ah khatiang kha ni ve ila khatiang tawngkam kha ah comment tu te zinga mi ho khatiang a ti mah mah em aw lo ti tu te kha ah khatiang tawngkam chhuah duh duh kha ka kan nih ka ring a chhan chu thil hi mahnia tawn ve phat loh chuan thil hi hriat thiam a harsa a ni maw a chhan chu a u rilru tur pawh kha kan dawn ve ngai chutia a tawngkam a na mah mah tih vanga umm Pu Vanlalbiak Muanpuia te chhung lo dam leh ringawt kha. Khatiang kha Mizo thenkhat chu kan ching thin a, a tha lem lo nia maw? Chuan he thil bul intanna kan ti teh ang. Vai ho bawk hian ni leh maw? Tuna Pu Vanlalbiak Muanpuia nu an nu ui reh chhan chu kha vaipa vang kha ania. Kha vaipa pawh kha aw a hmel te hi a rawn post thei nghe nghe se khan tia. Chuan an nu pawh hi a pa ina a kum vel te a rawn sawi khan chu kum 20 bawr vel mi kha ania. Umm hei rawn nula chho tan maw awmzia chu aw pasal kha nei hma ve tih kha a dawn a umm hetia an nupa hmel han en hi chuan aw hmel chhe em em pawh a ni chuang lo an nu pawh an pa pawh a ni tho mahse mihring hi chu ni hmel ringawt hi a lo ni lo va ah rilru chhung lam hi a lo pawimawh a ni maw nupui pasal inzawnna kawngah te pawh hian a chhan chu ah tuna Vanlalbiak Muanpuia nupui hlui pawh a hmel te chu hei. Tha ve pangngai mahse a chhung lam rilru kha ni tenawm chu maw chuvang chuan he viewers te ka chah duh cheu chu hmeichhia pawh mipa pawh kan niang nupui pasal kan inzawnna kawngah hian hmel ringawt hi lo en tur a nih loh hi maw hmel ringawt lo en tur a nih loh zia hi tuna thil thleng chungchangah pawh hian a chiang ngawih ngawih a ni chuvang chuan kan tihsual ve loh nan he video atang pawh hian he thil thleng atang pawh hian inzirna tha tak kha a rawn thlen ka hria chuti ruat chuan. Ah chhiat tawk chhung te pawh kan tawrhpui hle a nih tih kha kan sawi leh duh a. Chuan a hrim hrimin ah mithi tawh khin hi chu a lo awlsam a nih dawn hi kan tia a chhan chu an boral tawh hnu hi chuan ah rawn tawng chhuah ngaihna kha a awm tawh si lo maw chuvang chuan a dam zawk ah te hian thiam hi an chang zel mai nih hi. Fiamthu thu taka an sawi ang deuh khan mithi tawh lo khin hi chu a har lem lo a ni ang e. Chuan ka rilru a pakhat takin a hrehawm em em tura ka tih chu Pu Vanlalbiak Muanpui leh a nupui te hian fa khan lo nei hman tawh a ni maw? Khatah khan an fate pawh ah a la rawn thang lian ang khatah khan a pa boral dan chungchang te a rawn hriang a khatah khan a nu te pawh a pa boral naah khan A sawisatute zingah khan a lo tel ve a ni tia a rawn hre tur ngawt pawh kha kha naupang tan khan engtin nge a hrawm ang maw? A chhan chu he khawvelah hian nu hmangaihna tluka nasa hi a awm si lo va, khatah khan a fapa khan a nu kha a han en ang a, a nu kha a pa thattute zinga mi a boralna chhan te zinga mi nih tih kha a hre leh dawn bawk si. Khatiang thleng khan an hma lam hun tur an fapa hma lam hun tur ka ngaihtuah khan Hreawm hi ka ti em em a ni. Chuan thil pakhat kan zeh leh duh chu a pa kan kawmnaah khan engkim mai hi Pathian remruatah i pawm mai ang a ni a. Ka chu thihna hi chu maw Pathian remruatah hian ka pawm thei lo a ni. Aw kan sawi thui mah mah dawn engah pawh chu ni se khami chungchangah khan chuan kan duh tawk ang a chuan video tawp lampangah hian Pu Vanlalbiak Muanpuia a boral hma a a video tawi te kha kan rawn ti lang zuai ang a chuan kan duh tawk dawn nia a chhan chu. Tuna an rawn sawi dan vel leh a lu hliam vel kha a inmil hlat hian ka hre lo a engah pawh chu ni se video hi kan ti lang a tun tum video chu kan duh tawk mai dawn nia.